Hmeichhia te hi an taksa kan duh lai lai kan va khawih hi a polite lovin an ten awlsam em em thin a ni. Kan inlaichinna a thuk leh thuk loh a zir chu ni tho mahse a tlangpuiin khawihsak an ngainatna lai hmun kan hriat a ngai thin. Nupa emaw inngaihzawnna thuk tak karah te chuan kan sawi thei lova, an taksa englai pawh lo inkhawihsak mahse a thiang turah ngai ila. Mahse chutiang ni lem lo, inngaihzawn tirh vel emaw, inbem chho tan tirh vel atanga kan duhna lai hmun hmun kan lo va khawih ve ringawt hi a fuh chiah lo thin a ni. Chuvangin hmeichhia ten khawih an duhna hmun pariat kan sawi dawn a. Mahse hetiang lai khawihsak tur pawh hian a mipa ngainat leh a duh loh lem loh nih kha chu a ngai ve hmasa phawt a ni tih kha hre ta ila. Pakhatnaah chuan. An lu an sam. Hmeichhia te hian an sama han chul vel hi nuam an tiin han khawihsak vel te hi nuam an ti hle thin a, an rilru a hlim ve veng veng thin a ni. Anmahni kan kher a ni tih kan chezia a kan lantirna pakhat a ni. Pahnihna, an hmui. Hmeichhe tam tak chuan hmuia khawihsak hi nuam an tiin an feel ve veng veng thin. Hmeichhia za a za ah chuan a dik kher lo thei bawk. Khawih kher ni lovin kiss te pawh a ni thei tho awm e. Hmeichhia te hmui hi a sensitive in an taksa a fan chhuak hneh hle thin a. An taksa in nuam a tih theihna feels good hormone a chhuak hma bik a ni. A hun taka an hmui bawr vela i che thiam a nih chuan zei tih i hlawh ang. Pathumna. An beng Hmeichhia te hian an beng bawr vel khawih hi nuam an tiin an taksa peng hrang hrang a fan chhuak awlsam hle a. An beng sehsak vel te phei chu nupa bikah an chakna tih chhuah nana hmanraw tawngkai tak a ni thin. Palina an nghawng Hmeichhia te nghawng hi an sensitive area an tih hial khawpa khawih nuam an tih lai a ni. An nghawnga i vawn hian nuam an tiin khawvel dangah an cheng veng veng hi a ni ber mai. Mahse a khawih dan erawh i thiam ve deuh loh chuan a za awlsam thin a, an nui uar uar anga a ni mai. Mahse i tih miah loh tur chu an nghawngah love bite siam loh tur a ni. A chhan chu mithiam ten a him lo ve thei a ni an tih vang a ni. Pangana an kawng. Hmeichhia te hian an kawnga kuah a khawih vel hi nuam an ti em em a. Video danga kan sawi tawh ang khan an kawnga kuah hnaih vel hi a nuam an tiin thil romantic em em a an ngaih a ni. Parukna, An kut an ban rek. Hmeichhia te hian an ban rek chho vela kaih a, khawisak hi nuam an ti hle a. An thla a muan loh lai phei chuan kan thla muanna leh kan venhim tumna a ni tih an hrethiam mai thin. Pasarihna an khup. Hmeichhia te khup a khawih hi hmeichhia te hian nuam an ti ve hle a, tin kan khawih pawi lo chiah chiah bawk. Kan inlei chinna mil bak bak a khawih thui sak hian hmeichhia hi an lawm lo tak zet thin. Chuvangin kan inlei chinna mila khawih sak tur chin kan hriat hian zah kan hlawh hma zawk thin a ni. Pariatna an chal. Hei chu khawisak aimah chuan fawhsak an ngaina zawk thin a, nuam an tiin an thla a muang ngawih ngawih thin. Hmeichhia te hi mahnia him zo lo, mipa thlazar hnuaia awm mamawh te an ni a, an thla muanna tur khawpa mipa te hi kan intih pa ni lovin kan pa a ngai thin a ni. Aw lehkha tih zawng kha hmeichhia ten an taksa peng hrang hranga khawih an duhna hmun kan inhrilh theih te chu a ni a. Kha kha thil dik ber a ni kan tihna ni lovin hmeichhia nawlpui tena an duhna hmun leh pawi an tih lohna hmun a nih thin avangin khatia ang khan kan han inkawhhmuh ve a ni e.